Chibai leh vek ule ka lo leh leh ta e vawiin chu eh ngaw rawh chumi kan tih hma chuan vawiin chu in welcome na dangdai deuh hlek kan ti ang enge guitar thar nei man pawh lo awm lo lo mai tawh vawiin chu dangdai deuh hlek in aw Welcome guys to my channel Hope you enjoy Keep sharing, keep liking, and lastly, if you are new, please click the subscribe button. Oh, ang bad. Kan in welcome zo tawh bawk a, tunah chuan kan lo sawi tan dawn anga. Maw tiang solfa vaih paih kan sawi ang vawi chu. Ka takin a, vawiin a ka rawn sawi tum tak hi chu players naupang zawk te maw hlawh hlawhtlingna kawng zawh chho mek te hlawhtling tum te tana pawimawh hriat tur tlem teh ka rawn sawi dawn a. Hei tuna ka hma ka rawn chhawp chhuah hi kan club in a min pek a ni a, supplement chi hrang hrang maw protein bar te hei fast and up te electoral te a ni a heng te hi ka kan match dawn ah te kan in thin a electoral te hi chuan nge nutrition bar te pawh hi ei ei tur a ni ta a ni match kal dawn ah te kan ei a a chang in tikhan rilṭam lai pawn a ei theih tih te hi chuan hei pawh hi ah enge hei chu supplement a ni a practice van apiang kan in thin a ni. Maw? Chuan hemi ka sawi fiah tak tak hmain thawhrim tluk zet hianin kan thawhrim tluk chiah hianin ih hahchawlh hi a pawimawh a ni tih kha kan sawi hmasa phawt ang a. Ah chuan chumi hma chumi hma chuan thil dang a sawi lawk. Ah tuna ka sawi tur vel hi chu mi hlawhtling tawh sa te leh lo thleng sang tawh sa te tan a ni lo va, enge bei chho mek tuna hlawhtlinna kawng zawh mek, tum chho mek te tan a hriat tur pawimawh a ni. Maw mahni taksa vawn uluk a pawimawh zia leh enge enkawl uluk a pawimawh zia, rest that a pawimawh zia te kha ih enge ka rawn sawi lang dawn ni ka vei ve deuh hlek a chuvang chuan nia tun vawiin ami vawiin a video hi chu enge engtin nge niang chu hmuhnawm ang zawnga thlir tur ang chi kha ni lo hrilh dawn a enge hlawkpui tur ang chi mi thenkhat tan maw ih kan sports person tana sports person tana enge kan chhawr tangkai thei kan hman tangkai thei tur ang chi a ni dawn a. A hrim hrimin sports person lo tan pawn taksa enkawl uluk hi chu a pawimawh hrim hrim a ni, taksa hrisel neih nan tih kha ih kan sawi leh duh a. Chuan ah thawhrim tluk zetin enge rest a pawimawh a ni kan tih tawh kha ih chuvang chuanin umm enge entir nan in training in training dana kha entir nan kar tluanin kar tluanin Chawlh nei miah lo a, exercise lak ngar ngar ang tawp te kha, zing leh tlai lak char char ang te kha a tha lo ta a ni. Ih, a tha lo ka tih awmzia chu ih hei a negative zawngin lo la lo ula. Inhliam te maw tunah pawh prison kan nei ta a, a harsa chho lai mek a ni a, chuan ih Hetiang harsat chhoh lai kan fit tak tak hma si ang te inhliam te a awlsam em em a, na neuh neuh te kan nei ve reng thin a ni. Chuvang chuanin chumi ka experience atang zet chuan ka rawn sawi dawn a, ih ka experience lo chu engmah rawn sawi ka tum lo a, a chhan chu mahni hriat chin bak sawi tum hian ih thil a nihna lo tur a nihna turin a kal thei lo a, a nih lohna tur zawngin a kal zawk thin a ni. Chuvang chuanin ka hriat chin tawk chiah ka rawn sawi ang a, chuvang chuanin in training pawh khan entir nan kar khatah eh han train ni ni thum te tak deuhin in lak chuan ni khat te han break ve zuai ta ula maw chuan ih chuan a tukah kha chuanin fresh vangin maw rilru ih rilru a fresh anga maw i taksa kha a lo hahdam hman bawk anga entir nan entir nan Monday leh Tuesday te vawi hnih i practice chuan Wednesday ah vawi khat chauh tiang te chuan a nih loh pawn Wednesday rest ni thum a zawna hah deuh i tih chuan Ih Wednesday thleng hah deuh eo tih chuanin Thursday rest khatiang chiang te khan Engtinge nangma training schedule kha i siam rem thiam tih kha a pawimawh ve leh ta a ni. Coach te hnuaia in training lo a nih chuanin keini chu kan van hi coach te hnuaiah kan training thin a, coach tha tak tak te leh physio trainer tha tak tak te hei anmahni an lo set fel sa thlap zel a, kan hah deuh a an hriat te leh enge keimahnia inhliam inhliam hlawm khawp a kan taksa a chau nia an hriat chinah khanin ih chawlh te kha kan nei thin a ni. Ni khatah vawi khat chauh te kan ti achangin achangin kan off tawp a khatiang chi te kha kan nei a. Chuvang chuanin khami kha nangmahni tuna lo ti chho tan tir te pawh khan lo zawm ve ula. Chuan hei ih supplement ang te hi post workout leh pre workout a awm a, in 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 workout that theihna tura boost tu tur cheu leh in recovery chak theih nana ih In recovery chak theih nana puitu tur cheu a ni. In taksa tih chak leh zual nan hrisel hrisel nan tan te maw. Mahse hei hi ih chu ka hriat ang chin zel ka sawi dawn ka tih kha ka lo hriat thawi ve deuh dan chuan mi dang sawi maw ah a ni em chiah chu ka hre chuang bik lo a. Hei hi keimahni kan kan workout mil lo a puia kan ei chuanin kan ei a kan in chuanin eng nge ih taksa tan a tha leh chuang lo a ni. Maw kan kan thawh rim mil khan hetiang supplement te pawh hi ih kan in tur a ni. A a in dan vel chu tah hian a pawlh tur vel kha chu tah hian a inziak vek ang a, keini eh chuan ngawr aw hemi bag a ti lang lawng e. Hemi bag a hawng tawh a, tin a packet te te in awm a ni. A then chu fiahna zu chhuah tawp ang te a awm ta, fiahna suah zu chhuah tawp ngai ang chi ang kha chu a fiahna kha tah hian a chhawm thin ta. Chuan a fiahna kha ih fian A fian khatah kha bottle chan ve vel a kei chu ka pawlh thin a, a then chuan bottle khatah te an pawlh thin a, ih protein shaker khatah te maw lawk saw lawk saw chu hma chu a protein shaker hi hemi hi hemi hi ni ah hetiang tiat vel angah hian a chanve hemi pahnih hi hemi pahnih hi tiang chanve angah hian kan hmang thin a ah a tawk vel viau thin a ni a khat pum chu a da leh deuh lek thin a ih tih kha. Ka rawn sawi lang leh lawk tawh a, chuan umm hemi hi enge tuna sawi ang khan a u chuak awm ve a ni maw? A tha tur mah taksa tan a tha tur tawk chuan thil thil reng reng ah hian a u chuak lutuk chu a tha chuang lo tih kha ka rawn sawi leh duh a, chuan hei nutrition bar ni a rilṭam lai pawn a ei theih tha lutuk maw? Flavour hrang hrang a awm a strawberry te chocolate te tikhan awi a tam mai ih. Tha lutuk a ni hei hi. Match dawnah te kan ei thin a changin ih chuan enge chauh deuh te pawn a ei theih tho maw practice van velah pawh a ei theih tho tiang hi khatiang kha a tha vek snacks ang atan pawn a hman theih a ni maw. Chuan pa senna pi chu video hmasa ka sawi tawh a hei pawh hi keimahni ah kan taksa Ti relax tu tur maw min ti chak thar thei tu tur atan a hman thei a, min ti phur thei tu ang anih chu ka ti atan pawh a hman thei a. Hemi tank lian pui chu keimah chah ve hrim hrim a ni. Hei chu kan hria kan in thin vek a Mizoram ah pawh tam tak leh tur a dang pawh a awm tho ta chah chawp theih vek ta hetiang hetiang phei hi chu tank ang phei chu a packet ang khanin a awm teuh a ni maw dawr hrang hrang ah mart ah khan a awm teuh a chuan electral Electric hi hei tiang hi match dawn ah te kan in tam a, chuan match dawn kher lo ah pawh a tha, kawtha lo tan te pawh a tha in ka hria tiang te hi. Chuan ih match dawn ah hian in kan in teuh ta a, cramp te a veng ve ta a, mahse hemi pawh hi a lutuk a tha leh chuang lo. Cramp hi hemi hi hemi tiang chauh hi kan kaw chhunga a awm tam chuan in cramp a siam hma an ti ve leh tlat thung si a ni, min hrilh dan in kan physio ten maw. Chuvang chuan in ih ka hriat dan zel chu ka sawi ih hei ih. Mimal ngaihdan a ni a ka rawn sawi chhuah hi. Chuan chuan a dik ber e ka ti miah lo nia, ka thil sawi zawng zawng kha a dik ber e ka ti lo a. Chuan chuan ngaihthlak dan min lo thiam sak ang a. Ih hei hi Miss Donna te kan in thin a maw thil ah chuan tui nen a inpawlh tawk tur tui kan in teuh tho bawk a, hei tiang hi bottle hnih te emaw te kan in ve tho ta a. Ka kha min pui thin a ni. Keimah bikah phei chuan ih min pui thin ih cramp loh nan te maw tikhan energy te min pe Tha ve reng a ni hei hian in ka in thin a match dawn ah khami kha a ni deuh mai a a tlang lawn a pawimawh ber em em a chu ih rest kha rest hi in thlahrung suh u a chhan chu in thawh rim phawt chuan in ih in thawh rim ni tam tak in thawh rim kara ni khat lo chawlh zek ang te kha zeuh ang te kha chu. A pawi reng reng lo a ni tih kha lo hria ula, chuan khami khanin ih fresh takin ih in body a siam ang a, Chuan in rilru a ti fresh bawk ang a, ih khami chawlh zeuh kha tangkai taka hman tur a ni. Chuan hei hemi video siam nan hian jersey kan ha deuh kan ha deuh practice jersey kan hak deuh kher na chhan pawh hei kan workout dan auh enge in enkawl dan tur ka sawi vel na tur nen hian a inrem in ka hria chuvang chuan practice jersey kan rawn ha deuh hluai a ni e. Ka kha in lo hriatthiam loh takin ka rawn sawi lang leh hrim hrim ni ta se. Chuan vawiina ka rawn sawi a kha ih in lo khaikhawm dan in lo thiam maiin ka ring a, ih ka rawn sawi tum a kha chu ka tawngkam thiam loh vang hianin ka rawn sawi fiah zo tawh lo mai thei a. Amaherawh chu ih a thlirtu ten te keimah aia tawngkam thiam leh fing zau zawk te in nih ka ring a. Chuvang chuan ka sawi tum chu in hriat ka ring a, maw i rest reng tur tihna a ni chuang lo. Thawh rim rualin rest kha a pawimawh a, in enkawl uluk taksa ei leh in tlengin maw thil hrisel ei tur a theih hram hram chuanin kei pawh insum theih loh lutuk ka nia. Hei tunah chuan kan fitness trainer te pawh an strict em em a, eitur te pawh an dah strict ang reng a, khatiang chiah te pawh khan mahnia inkhuah kher lutuk ngai loin an dah ang kha kan ei mai ta. Chuan ei leh in pawh uluk a ngai lutuk tih kha lo hria ula, chuan ei leh in uluk anga chuan sawi ang khan thawhrim rualin hahdam tam a pawimawh a ni. Maw i chuan a tawp ber atan chuan hlawhtling tur chuanin mi aia thawhrim a ngai, mi aia beih nasat a ngai. Tun ang laiah chuanin a bikin football phei chu khel an tam tawh lutuk. Chuvang chuanin enge football khelh loh pawh thil hrang hrang ti an tam lutuk. Ih chuvang chuanin hlawhtling tur chuan eng kawng pawh ni se football maw ah zai pawh lo ni ang ka hrethiam lo leh zai pawh ni ang lehkha zir pawh a ni. Lehkha zir phei chu foot ah football an tam tih chu sawi loh. Mi zawng zawngin lehkha an zir a ni. Maw chuvang chuanin Lehkha zir te hrim hrim ah pawh ni se, football ah pawh ni se, eng kawng ah pawh ni se, thawhrim mi ai thawh nasat hi mi ai nasa zel a thawh hi hlawhtlinna a ni. Chuan chutih rual chuan malsawm tlak a awm kha a pawimawh tel e ni tih kha kan sawi tel duh a ni e. Thiltu zawng zawng te inzavai chungah ka lawm a. A video te min lo ngaihtuah sak thin a, min lo en sak thin a, min lo like a, min lo share sak zel tur pawh kan sawm thar leh bawk cheu a. Ahh chuan hruai ang khan comments kha lo drop thin ula ih enge ih nangmahni in comments in drop atang khan idea te pawh ka neih phah a nia, a tha lutuk ka hlawkpui lutuk tak tak a nia chuan ih like te pawh kha ka rawn pe char char a, ka ka rawn like ve char char a ni, inchhan vek hi harsa thin a. A buaithlak thin a inchhan vek dawn chuanin chuvang chuanin tuna mi hi milo ngaihsak leh mai ula ka en vek thin ni tih kha ka rawn sawi nawn leh ni se chuan channel hi channel ah hian i thar anih chuan nachina a tira ka rawn welcome na a mi ang cheu khan subscribe button hi milo click sak ve zauh dawn nia mi thar i ni nih chuan chuan tum dangah kan hmu leh vek dawn nia vawiin tan chuan tawk phawt rawh se bye bye vek ule.